sar khoi mo thalak tal au mai atrulo mo achiat lo mel sia atrulo ka ti chumale engtin nge Instagram ainda Instagram manglo Facebook tal Facebook po manglo athalak tal chu milo mu ve mai lo mole inga ta ngai ti o ka mu ve chak thapo te chu an mel thadu ro puisia iler mai mani lo ka bial no iron nei thar ve a mei chedang ingai tu le ngala na sar coin ho mai ifa oi kom ve a luang te ka shil khopang nei thana chuan han tia rum dawa minmel chung chuan a phone a pora Javet Ibrahim fanu alia khani thalak chu min muta a karei engtin nge nei thana hian a kaltir thai Sanvi hi loko pha poni se kadem ho lawang awahan chelo te kher em ka over po in lo ti mai thaya ma se khovel mai chia ka mu to chuan a chelo perang a mel thasi angau si ra phlak takhi ni ringot nei thana nen anin selfie na ni a nei thana mel hup me vin kan en chiang le a ka en ning thailo ka luang liam ngoi ma se ka rilwat luang te lo lang thuta ka in zoom le tamai mai zo ka nei thana chuan phone ron lak pa chuan khoimo kan delete nge tang alati zui ke chuan sar athalak dang ila neem ka ti shama room zeta min mel pa chuan nei lo nei mai la ka pelawang che ati deuh muka athalak mai a po khati khop khan kaluang liam theinia ataka phei chuan mu ila ka thidang theyang ler milo ti viau su o luang te hi ka mangai lo pha ta feke ka ti na ni lo mel tha ka tia chelo ka tia ka soive ani mai nei than chuan new sa te khan milo mu em nang ai chuan kalar le to vet le mai tero ti pa chuan an ve nu nge ya ka fa han ten tak ke chuan mu e an khai lum don che mo ka tia kalolom em ka ti ve de ngata nei than chuan nui pa in nang te chu wa nei wang leo levin ASP ini ve mai lo ani na taka chuan I thluak hi chu head constable thlok ai pon anim zo an ti le do kher ni mole mi hi a mu sit thin ania nei than chuan phone a phora thon thu ngai thlang o ti pa chuan cowboy thon thu hi play ta a ke chuan eng thon thu nge a kalo ti huwa nei thana chuan angai nom lutuk saden ti nia mana tangten ka ngai thlachina lo ma tia kan ngai thlave wangwanga ma se cowboy hi chu ka tui lem lo lutuka angai nom ka ti lem lo nei thana la chuan mai mi sing te mo chuan angai thla a ka van ei lo tak em nei thana bok chuan a chiar thiam hluania thian pa chante hi chu atia ke chuan tunge chu katile hu maya nei thana chuan hei tuna kan ngai thlak mek chiar tu hi chante pau tu ni he atia engemo ka hre chuak zok mai man kum de khan tlung te hian chante pau tu ming chu asoi to take ma se ka ngai saklem lo tiang hi chu nei than te tui puyom tok vel chawani ke ni mi pa tak tak hi chuan thon thu kan ngai thlave man mo lovani he dar so aridon naita sir ka ho to mai nge o ka tia nei than chuan alah ma lom ti pa chuan sana an ena e hole to siro atlai to mai alati zui min thla na chang po shelo Sanvi chuan pon thleng min thla ka chu pa chuan in pa so eng tin ngei dua ka han ti shama Sanvi chu anui sukringota ka bai chuan in lampanin ka hota a nei than te ina lo hi chuan len na tur ka hre lovani ka bial nu mel tha tluang te ila an khua om dei boxi kan jin chung la khan ka boi ema wangin kanin morei man ngai boxi lo thlathum ka cham chung khan voi som vel ba kanin kis man lo shim ma se in kis ka chu no mani nei thana ka fak khop mai ka jimbo lan khan na thatak amai na lo thok le to a achang phei chuan ka telve hian ka nok lek zok hian ka hrethin ma se ka tel lo chuan nuam lo ati thu hi soi ve chen tho boxi a tak nimo India most wanted criminal Javet Ibrahim azukma chon ngam shim dekha a huai sen kati emema chupo ama ta nilovin anu pui Sanvi tan vekani chutia ka tlan lai chuan kong sira mi pakhat lo lek tang hi ka mu a ka phuchiang khermai zana reito sia tu tak chu niang mo ka bai ka tidinga ka fa pan na ya
kum som nga borvel patling hang lampang mel chuan omlo ve takhilo ni a mai chu thisenin apual khat vekani bermai ka soi vaka ma se athito ti chu a chiang ngang maya a thoto lo shrim shrim rang takin nei thana ka phone ngala thilom sia te ka hril nu chuan ani po chuan alo pheivat tur thu min ron hrila ministrom don lai ka nga nu chuan aron thleng ve ta a chumi rual chuan constable dang ka phone te ho po an ron thleng ve ngal boka nei thana chuan imu tirin ti hian alo om topem ni midang imul vem ni ti in min zota ke chuan o mulo katlan line kong sira ti hian alo let trenga ka vapan na ya ma se alo thito a tin ka changa nei than chu ding hluaya a hoi kwal vela abul nai te chu light chuan han en kwala nei than chuan constable ruang hi postmortem turin phurphei phat te u in hnunga kan lo zuyang chu atia ti chuan constable ho chuan ruang chu an phurta a nei than nen chuan kan bike ve ve khalin kan zui ve ta ngal boka thilom sia te chu kan DGP kan hrila DGP po chuan Ole station a han lo umro kalau kalve ngal atia heti la hian zandar som pakhatle achan ve apel to ne dar som pani rikma sha chuan DGP po chu lo thleng ve ta hala reife thil kan soi ho nu chuan constable pakhat chuan sir mi thi hi tunge ani kan hreto e lal om puya chan mari puram nga kale pizaurin puite fapa ani a kumsum nga panga ani a anule pa te hin thito fapa pani ne ya anu puinen hian anin then to ani aron tia nei thana chon a tha e a chung te chuan an hreto em atia constable chuan amanda ma makal me ka tia ke chuan sir kan vakal ve kher donem kalotia DGP chuan angai lo chu inspector amanda le SI linte ten kalkha heta chanchin ilo ngai chang phutang u atia nei thana chuan sir ke chu rin omon ruang amuna huna khan valet le lok kadwa engemo kan mu chuak mai thei sin atia DGP chuan ani chuan rin omanen hian vakal ula amandai te kalo nga kange atia ti chuan ole sir chanchin kanin hrile donia ti pa chuan a chuak vuta mi te poi nga ve thin turani ha thlak lutuk mai rang tak chuan ka zoi chuak ve ta ngala ti chuan ruang ka hmu na lampan chuan kanin phur phei ta ngala ruang ka hmu na mun chu kan thlenga nei thana chuan han enfia ke po chuan kan thlek ve nuala ruang ka hmu na bula kora chuan nei thana chuan thingpung hi achara aron la chuaka rinom ente ti ba chuan ka ma zona chuan han lekka nga chu thingpunga chuan thisen akai nuai mai boka alandan chuan chu thingpung mang chuan tul thatu hian pu om puya hi avua ni ngai turani nei thana bula chuan hemi thingmang hian avua ti na ni mo katia nei thana chuan ani mai thei alua chawkhan hi amatura avana hle ni turani atia ke chuan naktuka postmortem result chiang mayang chu kan kaldon nge ila enfi don katia nei thana chuan kalila engma enfi tur dang ka muto lo atia ti chuan station lampan chuan kan let le ta a station kan thlen rual chuan amandai le SI lian te po chu an lo thleng ve ngala station chunga chuan kan lut rual ani berang chu DGP chuan amanda inga chanchin alo tia amandai chuan puam puite chung ko hi pathum chawan ni a mi pa ve kan ni fapa pani aneya afa te pani chu thu engemo kan chok nuala ma se ma son na aumlem lo khop mai anule pa te an thito a anu puinen anin then to boxia abak eng fakma kan hriat bel lo atia nei thana chuan afa te chu biak ve kaduni chubaka anu pui hlui po chu mu ve hrim hrim ngai ni chu alo tia DGP chuan hei zana reito sia I ho photeng o naktuk jing lama kanin mu khom le donia ka man mo dewa kalova ho masangi o tina suak ta ngala kini po chu kan ho ve ta atuka chuan stationa chun ma taka ka thlenga ma sengai tiang bokin nei than sulo umle dai to aria chil thin emoti mai turani nei than chuan ilo thleng ta mo ni sana kan thing bunga thi sen kha kan testira puam pui thi sen nge lo nia chuan postmortem result apo alua khan voi som chuang azona vuakani antini chu alu ti ngal zuwa
lo mel taka mel pa chuan in la hria ni chu ka ti deuh maka nei thana chuan ke chu midang hi ka ring zo ve vak thin lovani hote puam puite na chuan kal ve te ang atia he chuan eng vak e kan va zo lenga kalo ti hlora nei thana chuan I that che siamo eng tin nge tu thatu kan chui cha theng he ting te chuan atia te chuan puam puite in lampan chuan kan chuak dun le ta a puam puite in hi chan maria omani reilo te kan thleng thuaya an lo zai thup maya veng tanga an chung te an ni nge yang puitling tren khat chuan milo welcome thalea puam pui roma chuan kan luta kan han en koala mi parum ti taka afel fai bik lo hle mai thu engemo kan zo fi nu po chuan engma mason na chung lo kut bengin kan hole tarngot mayani kan opa chuan nei thana chuan melma anei nge nianga ruglo ten an that jok niang o atinwa noa te chuan ani thei ve ve kalau ti thlangota nei thana chuan tum mukhian minlo mela ani thei ve ve ti chu kan hrefe kang chumale alo ti vin hlora han chei then rim anuam ve hrim he pa hi chu station kan thlenga amandai chuan minron pan vata nei thana pula chuan amandai chuan sar he khaisi chu ka kuta da maila ka chui chuk em emang tual thana pakhat ve mai nia nangni chu lo ha choro atia nei thana chuan amanda tual thana reng hi te na wa omlo tual thana ni do chuan thil poilian tham takani ti hriat tur he kesi ikuta dg pin adale to emni atia amanda chuan o kadila si lian te na chui turin mintini ti in alo changa nei thana chuan atha e ma se boina in neyamo pui in ngai ni emo chuan kan omrenga ni o antia amandai chuan olisar kan thei top kan chuang atia chun chal huna lo ni a nei thana ero engma ai chak lo wangin keima in chaw satui le ngat chu kai le ta a kai kham nuwa pona me zel ka juk lai chuan kan station bula sikul hlui tlang lampan mek mi pani te chuan kamit an la tlat mai a chan chu chumi te pani chu ni zana bo ralta puam pui fa pate an ni wangani karing hlel deuh ta a an ma ni pa puam puya aboralania an vui meka tuna phei chuan thlan mola kalpui a hun to an nila kan station bulan la om dai si chu ba ka tlang lam an pan chho le ngal ka ngai chu tha chi lo ka zui ta a tlang lam pan chuan ka kal chho ve ta a sikul tlang ka han thlenga tua zola chuan an thuduna thingkung phena ka birwa ka in ringa an hoi kwal zuk boka pakhat zok zonia chuan a pe ka afapa no pangzok hi monte ani zonia chuan a bek a lai chu azipar honga achua tan chuan poisa tam em mai hi phot chuak le ta teu maya makka ti hle mai rin hlel na hlirin ka khatta he mi te unaw hian an ma ni pa nge mai chuan thatani ti hi karing het ngal bur maya zonia zok chuan alo kal don ti chiangamo antia monte chuan o heta hian ama zokin lo omro atia ka pistol ka phora an ma ni lam wapan pheipa chuan chesto su inge hetain ti katia an phudon chiang khermai an dinga ban an phara bek chunga paisa chuka ena paisa tam takani an ma ni lam chuka han en le a heta hian enge in ti kati chu katilea zonia chuan asp I boy lo na turai boy ni aron ti khang langa ka thin rim khermai eng moi so han so no lete ka tivin tura monte ero a lo mel ema zonia ero asam ho lo thong zonia chuan asp min kaltir mai ro in silawang alaron ti deuh deva ka in sum zo lo chuan a maya ka hnek thal topa monte chu ading khur char thonga zonia chu pistol chuan katinta a nator le idulo chuan in unaw hian station a thuai takin minron zero ani lo chuan ka soi zo man lo ka hnung lam tang chuan tu emon hian minron thlo thal topa pistol chu ka thlawa rang em hian zonia chuan chhara min tin tangala ka thowa min tlo thlutu palam chu ka vaena palian ve tak sek mai ton zaw tum ha ta tunga mai hi lo ni a min tham tholopa police kani iti wang khan tu po hi iman thei tura in ngaim ni ti pa chuan min the thale thruai maya tha anga phian mai rum za thian min mela
voin chu kanal te ilo zuru ka wang hian I thi angai don ta ni hi police officer tam takhi ka tlom to ti hriam ati panga zonia la chuan in la chang tu pa za thian pistol chuan min lo tim renga a pistol hum dan shrim pokaha diklo reng chu palena chuam mita tak chiang ke ko khian ka ena imo thin pa man kuma sang ni palivela trak edik in la pa do I ang lutuk ilua romol ishreng vela ta tu thing sa thinei baga I ta tu a cheni stronga in ziak te kha a zia ishremi alvem ni momo in chau availability manamai mai ni kha ti pat chuan kanui vak vaka a thin rim khar mai aron tlan phaya ka dula tak chuan a khupin min ran dau pok mai ka uak thot theini male na takani pomdam wang chung chuan le chuan ka bok khup thlop maya zonia pistol ken lai chu valak sakin khoimo keiman kan that lo longe velu tuk chuan ti pa chuan silai chun mintina ka thau thuta silai chu ka ben thak sak thei hlok maya ka ti fu po kain ring lo ka kholo khak fu mai mai ne thei top chuan ka re ka ma se osam takhian ka kut chuman beta a el ritur maya analu tuk ringat min choi kang lo ba min pai khale lop maya avana thei tak e ma se ka tho mai don lo pumdam wang chung chuan ka thole a hei palian eng nei ab ka tha ivanei nga ve kan tile shama an ti thei khar mai itlom tai lo local to che police in hilom ni ativel hama thok kan la le te a room sa ta mel pa chuan chang tu pa atira achi thangai heinem kan ti vele a ti chuan ka vatlan pheile a angai te bokin miloman le chat mai min man beta alu chuan min ta pok maya ka hai chu mai rc antam nge mai kalu hai chu ka thal le top mai pistol chu achara min rantina ne pro pisi ka pai ta lo thilo lo te atia ma se sila he puak dura chu palena pistol ken lai chu perlopa akut chu athi ta zur maya ka va hoi phaya nei thana lo nia ka valom em nei thana chuan min ran kai thowa khonge I om dora duty lai ni tin hrian ange aron tia ke chuan palena ko ba chuan sopa solom achak reu tuka ka hne ngong lo ka tia nei thana chuan zonia te unau chu hmuwa zoni enge in tia atia ma sen chang lo poisa chu azu hmu ve ta a nei thana chuan e he ngoi te thilom sia kaman thiam ngal do mai ati tanwa noa nei thana chuan ka tara han ben thak pa chuan rin va in chu kan fa nei hle mai atop kan khar don ang ta khop mai atia anui ta vura ke chuan nia ma se mani chau chuan khar harai he palian pui hi lo ve khang langa katia nei thana chuan palian halam chu hoya hey Brock Lesnar ikut kha analu tukange local station adam doi kan lo nei sakang che atia palian chuan thinrim zathian khoya ma kan kalawang helai muna hian in thidon alati panga nei thana chuan afalu lul ro e kam man velo tap mai tur chenia kan tu saklai chen tho mai ro atia palian chuan min man lawang police ni ang maula ka hlau lo chu alati hama ke chuan ente sar apana ta tu so ente cheni strong so momo en chaw availability na mai tiro ti pa chuan kanoi khe sung maya nei thana chuan an en fanga ha ninang corona virus ti na ni so ti pa chuan anui tria zonia chuan dcp nei than in boi lo na tura in boi ani in thi ma hian kalson vat mai ro alo ti ve chena nei thana chuan het puitling ti line no pang lo in ro ve lo tur alo tia zonia chu a thin rim khar mai nei thana chuan palian halam chu en le a hey Brock Lesnar lo ka ro le station a mino zero le atia palian chuan in ngamani phot chuan mi pa ti chu in sualila isilai khada ro le in pani pokhan tang ro liam katua le ngal in ngamem sero atipung punga nei thana chuan ka silai himo ka da bok lowang I thulo e mai ti pa chuan pistol chuna tina zonia chuan mang an me zathian hey affair lo lutuk ati chel chul maya nei thana chuan ani suk pa chuan ASP rin omale DCP nei thana te chuan ni zan loka buralta pulal ompuite pa pani zonia le monte te chu an pa an voi hun vel khan mual an pan pui vel hun lai taka
thlan mua lam pan lova sikul tlang lam an pan lai chun mua thu zo fia tuma an han biak don chuan Brock Lesnar alo kala alo tanga Brock Lesnar chuan DCP le ASP te zo kot thla ka tuma self defense mangin Brock Lesnar ke chuan nei thana le rin omate chuan an kap ta top mai ni ti pa chuan palina ke veilama chuan kap thut maya a thing no ka na atilut so a then chok maya nei thana pok chuan Brock Lesnar chuan khoi le ta tum le rama ma se DCP nei thana chuan a ban ding lama kap le ati lai chuan ke chuan sar a ban ding lam chui ka to hi veilama zo ka ngai kalo tia zonia chuan hei kap to su alo ti chel chur maya nei thana chuan zonia en pa chuan ti chuan DCP nei thana chuan Brock Lesnar kut ding lam le veilam chu kap le a ti pa chuan palina kut veilama chuan kap le a ti sen aperle ta chok maya ana ti lutuk chu trapur to mai ke chuan nei so pa chuan ana em anang tang pistol hi Glock 30 pt ni hi kalau ti vel hama nei thana chuan minron ngok so pa chuan na van kolo tak Glock 30 SF an ti lom alo tia ke chuan oni takmo kalau the ing dai lom kalau tia palena chuan trapur chuan police doi zet takin ni silai telavin min bai ngam lovani mo ati nuwa nei thana chuan itak sa kha in ta che tunge mo bai ngamang chele alo ti shapa paliana chuan zonga ichak lawang ati vaka ke chuan tra kher ngai lo traplovin soiro kalau ti le shama nei thana chuan police tang ke su khawa ti chuan zone te unaw le paliana te chu station lam kan pan puita a DJP bula chuan kan thil ton te chu kan soya paliana ero kan ka hliam nol wangin hospital an pan puya zonia te unaw chu he tual tha ke sui mek tu amandai chuan thu azor fi meka anbula chuan kan omvea amandai chuan joni enge omzia thadavin soila na itual lovani mai atia joni chuan zam ho lo hian amandai chu mela police ni tur chuan I chelo ma mani innayang miang alati zoi SI lian te ain sum zalo zonia mai chuan next maya zonia ha mai abal thot mai amandai chu zalo ti hriat takhian anui suka zoni voi khat che ka zot leng che ipa kha in unawa in tha ani tiro chuan poisai khoya mi nge atile a zonia chuan room zathian amandai chu mela kalamut pui khopang che I zaidon ti ka hrialom alati ta deuh deva amandai chu ding hluaya na em hian zoni mai chuan a beng hoi sok maya zonia naw monte chu alo trap pur to maya amandai chuan SI liante bula chuan liante zoni hi va hlap deuh te o ma se anu na ero chu ola min mut pui te kha tum sia a che thadai lo palange ati ve deuh ngata zonia chu SI liante chuan a tham tholo pa se lampan chuan a hnuk phei dor dora amandai chuan monte bula chuan monte thudik min shiro thilom je hian soi fia te le atia chuti lai chuan zonia chuan monte engma hret su engma soi suang che ti in alaron awlo lova monte chuan lau thon mel takhian ka shelo ati hluam hloma amandai chuan monte I uang son hlap ve iduem ti pa chuan sel chunga zonia an lo hlap tre thor tur chu vakoka monte chuan du lo ti in atrap pur maya amandai chuan ani chuan han soi te le engtin ma kan ti lawang che atia monte chuan kan una hian drugs addict kan nia kan ule pate anin thenna chanpo kan unaw wangani kan sim thei silwa kan u hian min hau renga ma se ka pa hian kan unaw hian min tranchela ti chuan kan u chu chuak tange nge a ka pa hi contractor ani a poisa anga hle ti po kan hria kan dam doi ti na tur hi kan dil chuak fo thina ma se kanu Atlanta ka wangle kan dam doi ti reng mai hi anin ve tak do wang chuan poisa min pedu to ngai lova a poisa da thani chu kan hria wardrobe chunga safe pakhatani safe chabi hi kan unaw hian kan jong dun na sa thei le a ma se ka pa lo chuan a omna tu man shelo poisa kan nei to ngai lova kan suffer na sadun em thina dam doi ti tur om lo chuan kan buai vek zela zan po kan mu thei ngai lo atopa chuan kan in sum thei tangang lova ka pa chu kan dil le ta a ma se ka pa chun poisa chu min pe ka hnekin kan unaw chuan min hlap ta hrep maya min hawa chhuah phalovin kan ina chuan min tom tir ta reng mai ani
ka uzania hian khamini kapan kutmin thak doni tangkhan kapa hi ahota ema tha atum thu hi ni tina soitamaya atir chuan kangam bik lo ma se kan dam doi chak na salutuk hian karil rupo abual ave zauta a ti chuan arem kan ruata ni nizan khan kapa chuan aruma poisa achiar mual mola ka uzania chu kapa ruma chuan lutin lighter azong dera chu vele nunglama tang chuan kapa chu arek thuta ti chuan ke chuan ka thir tiang ken lai chuan kapa lua chuan natakin ka vua ni ko shelavin a omtani atir chuan kan hlau thong dun emema ma se kan ti ve laklo to sia motor la chuakin kapa chu kan phur chuak ta a zan are teu to boka tuma kholai veifak anom lo lai takani boka kapa chu kholai chuan kan da ta topa kalsan kan tumta a ma se alati silava lodam chuak ta se police a hril ngai om sia ti chuan ka uzonia chuan thingbung la in kapa chu voi engama zat alua chuan avole a athi ti kan hriat nuwa kan hole tani atia naithana chuan ani le kha palin kha khoyami atia monte chuan kan dam doi rui tur min supply sak thin tu ani kha aming chu henriani ani nataka chuan kapa kha that mai tura min ti tu berle min fui por tu ber po ama khani atia amandai chuan ani chu ni le poisa te kha ipa poisa in ruk chwa chuam ni te na zot le a monte chuan oni e kan tha zan khan acha bi chu kan lak saka ti chuan poisa bom chu hongin a poisa zong zong chu beka kan khung khoma kham zan khan dam doi po kan la le ngal mai bi klava a chan chu kan chi ai em wangani poisa chu beka da in bek chu kan huana kan da tha a chan po police te localin kan in an ron dap don ti kan hriat lok wangani atia amandai chuan nimina kan local khan emaila khan lo thona omti chu ka mu in ka sharengani ani le tamdoi supply tu cheuka henry khan damdoi ti chu khoimi nge nei thin tin zot le a monte chuan ka shelo tak tak I damdoi hi min leitir thina chu che chu ka hria atia amandai chuan ani le engtin nge inin mel hria reng ti in azot le a monte chuan ama kan dor thin ma hian konglaya standing ho hi kan dor thina anti tau thai ema poisa kan nei tam thin sirwa kan hek pha thin lebok zan kha chu henry hi kan tong fu lawa ani chuan min leitir ta a number min pe a ti chuan kan dor ta zia thin ani atia nei thana chuan amanda khonge anu chu aom shrimshima apasal athi ti te a hrevelovem ni biak ve te po thang atia amandai chuan anu hi Myanmar lam mi dayania disan kha chuan kan hril to a veina alo ho ve me kan I mel atia nei thana chuan a tha e henry chu ka duain ka kap nim dewa ni khoshelovin a omani ome a zielo tak tak atinwa no a nei thana beng bula chuan a zia bin sopna sat zia chu e a phu tok che ka han tile shama nei thana po anui suk ringot amandai chuan monte bula chuan henry hian midang ron kalpui thin aneem atia monte chuan ai nei ngai lo e taka voi kha chumi pakhat aron kalpuya a unau pani thuwa soya ma se voi khat chia abak chu ama hlirinani atia amandai chuan ani tak chu constable sel chunga han khung phot te watia sel chunga chuan an khung ve ta a zonia chuan dcp nei than ila in chir khopang alaron ti trala ka thinina tur talo va phei ka tuma ma se nei thana chuan min lo danga a haul tuk so an vuk mek so ti son lo rak ve mai ro se atia anui suka he khesi soitong khan kan kheisani lova amandai le si liente te kheisani zana lo ni a katwat ka tlei tir len moi ti mai te ang ka pial nu mangai tlong te chuan min ron phone ve ta hlop mai hello urin engei ti a engma ti love kamu mai san in suka nui nem ngai mai iwat che noi om ve a engei ka che noina ka van thriam lo unai thanan tlai choi khamvel khan min ron phone a voina drug sedik pakhatin a soisa che ni mo shep tak chuan min soisa lai ka alo muring ani mo milo chan ve vat mai turani sol tuk mai min soisa phoni lo ka oman lum lo tu ka chi tha thei lo lo apong le nem mi zong zong nei thei vat khel le nem tu zong nei thana mai chu
ama po khana be ngam top si lo silai chu keng lo se soi sa ve om tho e mai ni mai te se engai tia ka han tia ka bial pa ka be me kan hi ka ngai to le tuk che ke pon ka ngai che duat kan mu to mai ni o nak tu ka kan exam do na tho ma ngai sia phalem phale thade viniti donia ka lo me ka ngai che mutui au ke pon ka ma soi zo le man ta lo ni than mal som kima chau satui lei he in lalak in la finga DCP thoveng ber vai pasal mai le nga ka ruma ron hong throi mai chu ka phuna salo tukringot ka phone ka thawa ala thimok zui ka thawa vanek ngal mai ka du rum hialani enge mo tlung te ka mangai thu ka hril dona piang hian min ron ti buai zia ni ka sa thiam thei lo ka phone chu ka chara asira la khizui ka van thin rim takem vin cha thian lo kik ve photu lom thut zera che ka ti vin lor maya nei thana chuan enge ilo tia I phut zuka thil thalo te ilo ti ru ni lo mo ti pa chuan ala ki sung zui chever furania rum zata mel pa chuan ka phone hi enro a thi mak mai ala khizui ti pa chuan ka phone chu ka hmuwa anui suka awa chi ma ve amana klom em bokalom athar ka leidon chinia ti taw maro pusi atia anui vurvura ahmel po ka en pai to lo engei lo ti don zana ka ti muka nei thana chuan Henry kha alo har chuak to a tlan chho atum na sani ome aman dai ten tuna stationa an kol meka ifakal veng miam atia kavan nei tak chumi wang chun mo min ron ti buaya kan case khoi tur ani lova aman dai te case khoi tur ania inge kan vati veang kalo ti vin lura nei thana chuan min ron ko velom chu ba ka an thu sei te kha ka hre ve du shrim shrimalom in siamte senior to ro pu se ti taw bur rang su ala ti zui senior ta chu min la ti zui ma se ka bosan ni miu sia athu ka zom le mai lo chuan pe lo ru tak chuan ka in siam ta ti chuan station lampan chuan kan kalta a station chu kan thlenga Henry chu alo thukon lapa amanda le SI len te chuan an lo din chila nei thana chuan amanda puam puin pui chu lo thleng to em atia amanda chuan ai kongwaya an motor chiani ome guest house an ri khom don atia nei thana chuan Henry chu han ena hey Brook Lesnar liam chu enge ana atia Henry chu aron hoi choka nei thana chu rum zet hiana mela DCP ila in chir donalom ila in chir khopang aron ti khur maya nei thana chuan khanglang chuan ti pa chuan apeng hoi sak maya ala nui huwa zui zam khuwa chuan kan dop ani ber mai ma se eng ma soi du boxi lo kut kan thla ka kan hne ka kan vua kan benga ma se ain puang du lo asoi om chun chu DCP nei than ila in chirang ti chau hi ni soita kan khan aman dai khe sui mek ania kan ho san taringata atuka po chuan ni leng chuan kan dop le a ma se eng ma ain puang du si lo phone nei boxi lova aha thak nge mai tlai kan duty kan holam chu nei thana chuan rin om nimin khachu iwahan zor mmv ihne ngang lavani khatiro ti ba chuan min han noi vaka ke chuan sar enge tlong te pula isoi khara ka zakte nia nang po khan in sur pingam big ni lo kha katia nei thana chuan anuam velom ti ringot chuan min changa kala beng khobang he pa hi chu ke chuan nimin po khan min sui salai I mu ve vek ti ka hriani o nge min lo chan mai lo patilia nei than chuan inui sa thlak emalom karon chan chakha ngoi mai te ala ti zui yel pai to lo trong thai e mai inu a omem ina athing puilum ka in chak e mai katia nei than chuan anjin le to an monu rai la hian ngai saklovania ka pa ne nan sina champhaya atia ke chuan ni le ina tunge om katia nei than chuan Mary le Sanvi ni mai atia ke chuan ani le kalo leng don vai nu thing puilum in teang ka vati deuh khera anui suk ringot nei thana te in kan thlenga in chung kan luta nei than chuan Sanvi kalo ho e an ti lo bawa ma se Sanvi chuan a chang hau lo nei thana te room kan lut chia chu kan thil mu chuan min barakhai le mai room chu a nok nuaya khum te chu ain chinglet na sakher mai tu mala chu mu tur anom der mai silava make up pom te thong no te chu adap nei ngai maya nei thana chu amang an mel le mai ke po ka hril hai tak zet
nei thana chuan anu pui le mera chu aw vak vaka chuta khum hnoya mai chenau pang trapri chu kan hreta khum hnoi chu kan han pia Mary alo ni reng mai nei thana chuan Mary chu apom chuaka Mary chuan apa ti pa chuan nei thana chu ku a atrap hom maya nei thana chuan boite tinge heti khonge inu atia Mary chuan apa anu an hruai dai mi pathuman lo luta anu an hruai dai atia trap faka nei thana chuan tutenge local ati chel chul maya Mary chuan trap chungin ka shelo anu kha an beng vak ti chuan an hruai chuak dai atia chu vele nei thana phone ran ria Sanvi lo ni a rang takin a pick up a hello Sanvi khoi ati ngal chul maya ma se phone mi chu Sanvi ni ho lo mi pa o thum tak mai hian inu pui chu kan kole adam tha aron ti tamaya nei thana chuan vin zathian tume ini ati faka chu pa chuan Henry kha chuaro I chu ma chu inu pui hi imule big lawang aron ti khur maya nei thana chu ding hloya Mary chu rang takin kalo pom vata nei thana chu amit asen vek thei hiala zonga tunge ni a khonge kan pui da engwanga kan pui khakit na nge ni ati khor dur tura chupa chuan Henry Khan ibula soika ilain chirang ati mol kha in chianga tur thil iti ani ta khi kisha thiam tem arantia anui huwa nei thana chu amai mi ching wanga ole atha kan pui chu kalo biange atia skin nga vel chu are wanga chuta Sanvi nge mai chuan chau mel takhian nei than du tak lo lau thong lo la ka thania re lo la local vat aron ti tham triak maya nei thana chu amit tui atla zoi maya chuta zoi sak ma se fi tak si hian lo lungai su du tak kalo kalang ka hmangai che Sanvi ka hmangai lutuk che atia nei thana chuan phone da Mary chu apoma ti chuan ina tang chuan kan chuak ta a motora chuan kan luta nei thana chu chak takin atlana station lamin panpuya station chu kan thlenga nei thana chuan amandai bula chuan Amanda Mary hilo pomte atia Mary chu apoma hriat thiam lo mel tak hian amandai tele SI liante tenen chuan nei thana chu an lo en hu hlomaya nei thana chuan sel chunga omek Henry chu avapana Henry ala chuan alo la nui vur zuya nei thana chuan constable bula chuan cha bimino pete ativin tuara constable chuan rang takina pe a nei thana chuan sel chung chu han honga Henry chu atlo thal ngal top maya atham thawla ba banga nampeta soiro ani lo chuan ka thatang che thinrim tak chuan hantia Henry chuan min that mo ro ma se min tha rual hian inu pui kha thive ngalang ti in zami lovin alo chang leta nei thana chuan a hnek thal le topa aban hliama chuan ara sak tawak maya Henry na tilutuk chu atre chel chul maya rang takin SI liante nen kan tlan lut ngala nei thana chu kan dang vata ma se kan nei lo hle mai nei thana chuan liante nen chuan minlo nam sondor maya ke phei chu ke pali vo thruawin ka thal top mai nei thana chuan Henry chu na takhian a chui popa soiro khonge kan pui ti in di mi alo hian a soi savak vak maya DCP alo luta nei thana chu vachela DCP du tokte atilom loma nei thana chu lo hoiletin DCP chu tin wai man hiala ma se DCP mela mu chuan ein beng dai thei ta rama DCP chuan vin chathian DCP nei than enge omzia atia nei than chuan thinrim mel takhian sir e pathian te hen kan pui anru bovani ati khordar dara DCP chuan enga Sanvi anru bo atia nei than chuan voin tlai khan ina ka hokha ka fanu mer hi khum hnuaya trap chungin hlaule thlabar emina lo oma Sanvi an kidnap thu min shelani atia amit tui chu atling trek maya ka khongai hle mai DCP chuan enge omzia engtin nge Henry thian te anni ti hriat thaya tina zota nei than chuan minron phone Sanvi an kol thu asoya Henry chuat urin min ti bokani
engtikong ma in hepa hi ka chu lawang ti pa chuan Henry chu vanik le tuma DCP chuan nei thana chu lo dan pa in DCP in control ram te atia Henry chuan aban liam domwong vong pa chuan enge ka thiam lo oma inupui chu tunge ani po ka hrevel heine enge min soi sakringa ta voi thum lai min kapa chu po du tok lovin min soi salemo ative panga Nathan chuan electron ngawani mo ti pa chuan avahnik thalle tok maya ma se DCP chuan Nathan chunam sonin DCP Nathan coin in control ro atia Nathan chuan room se thian Henry chu amila Henry la nar athi phung to maya DCP chuan minton ena ASP Nathan hi ruai chuak ro atia liantenen chuan Nathan chukan ruai chuak ta a DCP le Henry chu anin bemol mola an trong ka hrepat sia lo Henry ain la innocent vel mele amit meng phakar zet chu kangi hlemai vatlo satani ka chakni Nathan chu thinrim takhian officer luta kawazui luta Nathan chu chera chuan thua hrep takhian atinwa nuwa kawapan naya sar lungai su Sanvi chu kan hmul em emang ti in ka thei ang tokin ka hnema Nathan chuan ni kain sum zo man lovani Henry son ashia Sanvi kidnap tu te hi a hrechiang khop mai atia ke chuan sar keiman kalozot fiang nang chu ti hian lo ha damro in sum zo lo leang aman dai po oma liante po oma lungai reng su katia ka chua santa a DCP chuan officer min kauluta rin engthil chiang he thleng chiang tawin min han hrilte atia ki chuan sar tlaya kan hoka sar Nathan atina len koizok katuma ti chuan anina chuan kan luta ma se tuma anom lova Sanvi kan kawak vak po in ai thei silova ti chuan annu paruma chuan kan chauduna room chung chu anokin thom no te chu alet nuai maya khum te chu ain chinglet na sa em ema khum noya chuan Mary alo oma ti chuan Mary chuan Sanvi chu an kidnap thu min hriltani DCP chu kathil soilai chuan alo bungau mawa ani le Mary chuan engtin chiange asoi atilia ke chuan mi pathum lo lutin Sanvi chu an soi sarepa ti chuan an hruai bo tatai ni in asoi katia DCP chuan ani phone call chungchang kha atilia ke chuan nia sar Nathan phone kha aron ria mi pakhat othum deuh hian Sanvi an kolme thule Henry chua turin sar Nathan hi aron rilani katia DCP chuan ani chuan Henry hi kan top deuh angai donani chu thil pakhat handite SI lientele amandai bula Nathan lo call tu number chu chui turin hrilla Nathan ero chu he khecha hian telri su se athin rim in sum zo lo hi arile hlutang ti ka hlavani thil poisok a thleng pal hlovange atia ke chuan sar khoin he khecha hian min telve theingem achan chu Sanvi kanau angin kena sar Nathan po ka una pa ang mayania anlaka hian bat kanei ve in ka hria katia DCP chuan ole ASP in thei top chuang cheu atia ole sar ti in salute tapea ti chuan ka chuak ta a SI liantele amandai te chu ka kofa he khesi kan pathum kota to a DCP Nathan lo call tu number hi chui ula kein Henry ka lo top thungang katia number deal tur chuan Nathan office chu kan pathum chuan kan pana DCP le Nathan te chu an lo in nial na samaya DCP chuan Nathan i hre thiam lovani he khesa hian itelve arem lovalom atia Nathan chuan sar kanupui ania kanupui chan chua chu kamo phurna ani do lovem ni atia DCP chuan Nathan i senior thu pek che hi zom ramte khongain kangena che ati daga chuan Nathan po chu an thohaka yes sir ati chuai rai maya kawan khongai takem DCP chuan Mary ho puila kan lo boi puyang itel ve don lo shim ti na ni lo masetuna ri chuan i thin rim na kha ti dai masak imamoni atia Nathan trap in sum mel chu mo shom takani kan lo en trap maya Nathan chuan Mary chu poma hotong boite atia Mary la chuan apa
engtika nge anu chu alo hodon ti in alo la zot zuya nei thana chu angoi fanga amit tui akhap saka boite alo hole vat don alom atia kan mel po endu lo noi lambi rang chung chuan meri chu apom chuak ta a mana ka chuan ka thin rim in sum zo lo kha nei thana hian min dang ram zela ke chuan tharum manga chin fel zel ka du thin lain nei thana ero chuan athuak amang thung thien khani a ma se tu na ero chuan nei thana thin rim chu keima zokin kadan angai ta mai chu amak nge mai afanu merila kumriat lek alani boxi ka khongai tak setani DJP chuan paper them hi min ron pe a hi nei thana ron call to number ani atia min chu san tangala number chu ka phone a chuan ka sefa ti chuan paper them chu amanda I ka pe a tuna chui ngalang chu ke ero henry so ka va boy thonga nge ka tia nei thana officer tang chuan kan chuaka DGP chuan min ron pana SP hei kanu pui atam lova ka ho angai tlat mai ikota ka dani o ka ho phatange tia ke chuan lungai su sar ka chui chuk emang ka tia DGP chuan min ho santa a constable hobula chuan henry so integration room a hruai ula kalau kalvatang ka tia constable hobo chuan an hruai ta an ron hruai pheipa chuan henry chuan room set hian min lamel ve khang lang zui keila chuan khang lawa ti pain amonga kan pe trama a euzak mai pona ka choka khuwa athim trap to a tlai tar nga velani to meizia chu phorin kan fo fanga sanvi khonge yom ti in keima hriat toklek chuan ka phun sapa ani ntaka chuan sanvi hi vai ma ni se vai thing kan tiang chi kha ani ho lovania vai changkang takani ke phei chuan vai angpon kangai to lo kan sei fo to angin mizo tong hi chete main apai thak lo ma se thil a chhir hi chuan tlem chuan apai ve do thin mizo tong a chiar thiama chiak thiam boka hunrei lo te chunga india rama tong sang zinga harber pol mizo tong ani south indian midain an thiam zung thei mai hi fak om thlo tani fitnal in chinga ve lai sang ni a inspector amandai nen hian anin chenvel chen ka ria min du saka unau pa ang main min ena ka har satna te po min puina sa thin le a an ma ni trong telugu te min zertir na save thei ema ma se tun thleng hian chete ma ka thiam thei chung lo he khe chi ka kuta ani angin chui chu ngei ka dua ka chui chuak ngei bokang meizia chu ka zuzawa ti chuan interrogation room lam chu kan tan pheita a room chung ka lu don che chuan ka phone a ron ri a nei thana alo ni a hello rin engtik vela nge lo ho theng aron tia ke chuan ka shilo sir zan thleng po ka tlang angai mai theni ka tia nei thana chuan rin pui in ngai chuan ka rengania o atia ka van khongai tak zaidam tak chuan sir lungai su lo in encol tharo america lo veng thala thei top ka chu dona lom ka tia nei thana chuan henry khan engkim asia engkim ashevek zotla dop charcharo atrol chuan amban ro teka vuak lia sakvek mai ro DGP an hauche point nei thanan tiro oti intimai donia aron tilom loma amang ang hle ani ke chuan olisar hei ka zot don me ke katia phone chu ka ta a room chunga chuan kaluta henry chu ngoi rengin alo thua amai mi ching vel ni male ama tak chuan ka va thua henry ti in kan kova ma semin chang du lo amai mi ching reng thawa henry ka biak che chu shelovem ni kan tilia alaming chuang lo min la chang chuang lo bok ngeng takani vin lek lek hian lulul kwal vel lo te ka khoi hre mi lo chenia ka tia alangoi char tho kain sum zo lovin ka khoi ve hre pang ti chu ka hlawa ka kut kan hum ruwa in suma har ka tinge mai ami zia chungeng takani alamai mi ching char thawa aum ngain ala reng ente mela nang aya lul hi mitam tak ka boy pui to ka kut thak in chirlo an ngai lovania na itor bel du emni ka han tilia zoimuang hian aron menga min nui suk ringada thuthleng ngen chan chu muang chang hian a ngeng ara
a tho haka ma se ala trong chuak du chuang lo room zat hian kamela Henry khonge Sanvi om a kidnap tu te pawh kha email hriate an ni tero tin gan zot le a mu sit mail zat hian min mela min chang lem chuang lo chuan alu a thing ringota ka do theinain a thlin talo na em hian ka beng hoi sok maya na ti mail pon alang lo anui vor vorengot chuta muang chang hian min ron mela inge isoi duwa Henry khoya nge Sanvi chu DCP nei thana nu pui I thian ten an kidnap kha khoya nge om ka thian te mo tu ka thian te mo lul kwal velo te thatakin min chang mai ro ASP Sanvi chu mi zo nge vai chu tiang I hriat ngai lo ka zo na chu min chang la ni mai chu ti chu engma hriat ve ngai bik lo kamai mi ching wanga ka va khoi man te em ole mi zo ni lo atokem min chang to ro le ente kapu Sanvi chu tunge ani ka shelo chuan ka thian te chu tu ka thian te ber nge an ni ka shelo thian tam tak ka nei velom ani tak chu khoi venga om nge ini ai zola mi kanilo ke chu khodanga tanga local kania ani le khoi khuange ini tu te nge inu le pate ka hriat na chan tur che ka shelo ka in sum zo to lo a thut na cher ne chuan ka tlo thal to pa banga kanam beta zonga na torbel iduem ne katia lau ahnekin min noi vur mai zam holo chun min mela in suala po min ne mang silo liam ka tor vele in la huai le viausi ne plutuk min la ti zoi ka thin rim lutuk chu ka puak ke lo chau to ni ka hnek thal top maya chuta muang chang hena ron thawa room zat thian min ron mela ti khan in hre thiam to em in line chirang ka ti kha tunge ka ni hi in shel vani drugs ka zor te hi mo midang drugs zual ang mai ka ni velo dealer ka nei thapa sum do na lian ta ka ni asin minti boy ma khan ka volok to sia ma se ka thu I oi lova ka thil ti thai zia hi ti khan I hre thiam to em ke te chu lo hra chuak tu pakhat ve mai chau ka ni hi ke aya thu jok te ka boss te phei chu ke ai hian thil an ti thei jok ti shero ka boss te chuan min man ti hi an hre ngal top mai ni phone in ka shil lo news a po an puang hek lo ma se an hre top mai ni chu tiang khop chuan information hi chakasin nangni police officer sakle mai hian min in puan tir thei in ringami phuba chu kala ve ta ni hi mi sakle ka ni lo mi hlau om tak ka ni hi DCP nu pui kidnap tu te po kha ka postan ni ka thian te ni lovin aizol khopa hian thian te ka nei lo zonia te unau po so ka thian te ni lo ka customer te ve mai chawan ni ka boss te po hian DCP nei thana te in hi an hringhal top theya an chung ko lem lo chewang chuan kan na thona hian lo in ro ngam an omngai lo police officer tam tak te hi an na tangin kan ban tir nem to sin ati ta phiar maya soitur po ka shelo mak ti em chuan Henry chu ka en tok lok ringot mai ani Henry bok chuan I hlau time ni kani na ka soi me chuan I hlau time ni alaron ti ham zui room tak chuan kamela in puang khopang in puang lovani chuan ka thadang che ka that hre lo che ka tia ma se a hlau hlol lo anui vaka chuta thin rim mel em hian min ron mela min thatang mo min thata che min thatro ka thi thu hi ka Boston an hriat rolin Sanvi chuan that ve nga lang ka vo che ni lo thilom dan tur ka soi zo ka ni ka Boston hian ma na tang to in kan ha tho thata wangin ka du zong engkim min ti saka nula po ni se poisa po ni se dam doi rui tur zule thil dang kama mo engkim min pe vek thin chu wang chuan antana thi te chu kain pe rang apoi ka tilo ka du chu ka mo nem tok to ma se ka thi thu hi an hringe yanga DCP nu pui chu athi ve nga lang kan sum do na chungchang ka hril che hi idu phot chuan ipuang zar theyang a hre ma saber tu te chu ka boss te thau ani don an hrianga Sanvi chu an that nga lang ma se thil chiang de pakhat chumo Sanvi an tha ma hian an tu tokin an pong sual ron phatang ti pa chuan anui huwa maya ka thin a kheita sak mai ka in sum zo to ngang lovani
ka hnek thal to pa an pong sulang mo ka unaw nu chu I boss te chuan an pong sulang mo an kut mor pen an khoi lawang chu chu hriang che ti pa chuan ka chui zui hrepa voisum ni vel ka sui chap nu chuan keipo ka ha hial thaya henria chu muang chang chona ran tho chuka aka chunga thisin chu achak phera min ron ena ala ron nui le rama azimar vel te tea inti thei om chun la hi tlem sia tiro min soi sa a min dopa ka chang du si lo chewa min soi sala a boring ta khop mai min chua ve le ula engkim a fel ni mai tur ani lo chuan min that lo mai ula DCP nu pinen pial ral a kanoi nei ve thung dona lom ala ti ham maya om ngai na po ka hreto lo ka thin rim in sum zo lo chuan ka that mai donin ka hria a in ngai tu fim phot ka ngai ni room chu chua san ri mai ka du ta a ka chua ma chuan voi khat ka tlo thal le rama ka ho e matin ne ka office lam ka pana ka vei kol sek rangot mai zandar riat arita der maya henria ero interrogation room ala om reng thung constable pakhat alo kara sir kalo lut thengem arantia ke chuan lo lut ro tin kalo changa constable chuan sir henry son arila tram thu soi rangania arantia ke chuan vin sa thian lo tram mai miang dule tram hlum maksela ni mailom kalo ti vin vak maya constable chu in thlafun mel de chuan a chuak le ta a thuthenga chuan ka thuna ka kamang ang ani ka ngai tu chinga henry laka hian tun din hmona hi chuan promri angai ni in ka hreta a alu lulin angeng mmc a thi a hlau der mai silo ain puan na tur khopa hrem chu ka thiama ma se DGP thulo chuan engma ka tingam box silo henry hi ril drama da rang chuan a thin rimanga Sanvi chu a boss te chuan an lo that mai an ti ka hlau box se constable chu ka ko le ta a country na son fried rice plate khat valero henry chu ye tir don nia ka tia ti chuan constable pa chu kalta a daria le chan ve vela chuan amandai le lian te ten lo thlenga ka office a lo lutin tlangwal lano pan mel tak pakhathi an lo hruai luta amandai chuan sir he pa phone number hi alo nia ma se a phone chu ni zana ti bo thumin hrila aron tia ke chuan lo thute le mama ka tia chupa chu thua asam mel kher mai tunge hming tin ka zota chu tlangwa chuan somte ka nie atia ke chuan somte I phone chu engtin nei ti bo ka tia somte chuan ni zana ken khoma ka phone po ka king ngei ti ka chiang ma se ka hole nu khan ka hmumat tami alwa ka zon vak pen ka hmu chuang mi alwa ti chuan biakina po ka valet le a kala hmu chuang lo ka thut na bolte la buda na ti chu ka en kuala ka thut na tlar chau lo po tlar dang te po thuthleng noi te nen lam ka zong veka ka hmu chuang lo ka beidonga ka ho a phone nei lova omri mai chu ka tumta a ti ngai na danga om chuang silo ti chuan zan in khan police te hin lo kala ti hian min ron hruai to pani atia ke chuan nile in khomna chuan ibula tunge thu tin ka zota somte chuan ka thian pa thua ani chu ani lo ti ka chiang a chan chu kan ban don nei po khan ka ipte ka dapa phone chu kala kani atia a phone ero chu kan mulet chuang lova ma se a phone number kan chuina lama ama somte number nge ni ti kan thai mai chawani somte po chu atang kai don lem lo ka ho ti le ta tapa interrogation room lam kan pan le a henry chuan aha alo kher mol mola min hmu chu min lanu ivur le ta ngala abula chuan ka vathule a enge idu ka vatiringot maya henry chuan tho khoi pa chuan ifriat kha min chua mai ro atia ke chuan chua top tur chi hian thunei na engma ka nei velo henry ka tia henry chuan alu handom vongvonga hei takhilom boi thak chu in larin omvel theilo tuka DCP bula idil maidona lom alati ham hamzui chuti lai chuan amandai lo luta sir DCP alokal arontia katinga ka chuak tur che chu henry chuan SP chu DCP po lo thlen to chu dil nga lo ala ron ti rama ma se ka chang let vel pe to lo ka chu santa a DCP chuan min mu vela chuan min ron pana
maso na omem aron tia ka chang mai theilo Henryan ani na dik takte aposten Sanvi an kitna pani ti te chu DGP hi ka shilangem nge shilawang ka shilani chuan DGP hian engtin nge tiang Henrya hi engang pen top maila ain puang don chung bok silo ka kheisani miawa keima ngein ka chingfel tho thawang DGP chuan maso na omem ka ti chu ASP ain puang to em atile a ai in puang lo tir ngot chuan kalau chang ta a ka shil ri lo phot mai tiang DGP chuan ani number nei tu chu in muto em atia ke chuan osar tlangwal kumsum ni mi velania a phone chu ni zana ati bo thu a shoya asoya a phone po chu khoya nge om kan thri chuang lo a number nei tu ani ti chia kan ria phone la chu kan call point out of service ain ti zel boxia sim card chu anti chia ani karing katia DGP chuan khonge somte chu atia ke chuan ka hotiri achung te number po kan la thova SI lian te na thla mek katia DGP chuan khonge Henrya chu om tin min zot le a ke chuan interrogation room a katia DGP chuan hote ifakal dun te ang atia kan injui pheita a Henrya chuan DGP a mu che chuan a ma a mi zia zong zong chu a thlak le te fak maya innocent mel hian an omle vela kavan soi sa chak takem DGP chu apula vathua Henry engwangin nge ise plata in puang mairo itana shazokang atia Henry chuan kapu engma ka rethiam lovani DCP lo phone tu po chu tunge ani ka shelo hanrin tur po ka shelo anti kwal level chu kavan hotak em a omzia chu Henry hian athil min shil zong song te kha DGP bula hian ka soingam don lo ti a shelok vek ti na ni DGP chuan lau inai ni tro tuma lausu soimairo im na jok turani chu atile a Henry chuan thil thleng hi a omzia ka shelovani kapu min man chan chu drugs ka hral thin wangani ti ka ria chuan ka seplo zonia te una hnena khan ka hral thina min man na chan po hi ka soiselo thil sual ka ti wangani chumai ba ka min man tu police te kha kalo baileta ti chuan an pistol min ka pha ta hiala ma se chung zong sang po chu ka pomvek thil ka ti sola min mana ka ria e ma se DCP no pui Sanvi chu tunge ani ka shelovani hei kher hi chu in ro na ka nei ve to lo a han ti kwal vel phei chu DGP kha chu omlo sila ka khoi chiang na sakho pangle DGP chuan ani le khoi ve nge ini atia Henry chuan dor pui veng thara ka mi in kalwa atia DGP chuan minron ena rin an veng na le anin na engma ilo zot na nge ti in minron mela min shil du lo tho chu soi ka du hle mai ma se chutia DGP chuan kalam aron hoilai chuan Henry chuan room zathian minron mela a phun sapa a moi phun ka ina tang chuan Sanvi aron ti chu ka hailo she tak chung chuan dot ka soi angai ta ni SR kalau thei ngilani katia DGP chuan vin lek hian chu tiang mai te chu na chang hriat ve turalom ASP ini kha i thian pa nei thana omlova i boi zo fekani ber kha min ti ta shapa karero ana angreng hle mai DGP chuan Henry bula chuan drugs isor ho chu khoyami nge inei atia Henry chuan ama chuan edik sathia ve mai kani thina ma se damdoi kati tak zel tang chuan kazuar veta a kanei na thin hian a ming hi a soidu ngailo in mu na tur mun asoya ti chuan kalo lei chon sak trau ta thina ni a han ti vela ava han do pai tak em DGP chuan ma se phone ni nei silova khonge I phone atia Henry chuan ka hri to bik lo nimin chuna kanin sualna khan ka thlau bowaniang police station ama min hruai lai po khan ka phone chu ka hmuto lo atia DGP chuan ani chuan tuna hian inspector amandai le SI lian te ten I in lu analam chu an pan puyang chenga tlan chua tum hlek song che atia Henry chuan ole ka tlan chuak lawang an ti vela achak ton lo khobalom he pa hi chu DGP chu dinga room zathian min mela ASP imak khop mai darkar engmaza idop to no po an veng le a in omna po zo na chang shelwa achani hreduem DCP nei thanai ring le lutuka I ring laklo atelo chuan I boi zo ta ni he case atang hian in thiar fil hi mairo
aman dei le lian te ten chun zo mai ro se ati tamaya in thlarung taksi hian sar satin telol su katia ma che ka chui chuk em mang katia DGP chuan SP karing zo ri lo cheni kalau thlenga an veng le a in omna ka zo chuak ve chawnia hetiang reng te chuan a ha thlak e mai na chete po I thok tha theilovania he KC ikuta omve to lo atia kamang ang hle mai ka soi cho chan Sanvi nu na tan a hlo om thei boxia ma se ka soi lovani chuan he KC rangin min ban don boxi sir DCP nei thana te lo point mani loka champhai po case pakhat chu ka han chin fel kha in thlarung tak chuan ka han tia DCP chuan chu tiang chuan lama thling lo min hnia chu ka thu soi chu zo mai ro atia du thlan tur dang ka nei telo kati balani sir ole I thuang zelin le kati tarangot maya DGP chuan hoto ro abak chu amandai le lian te kut anito atia min chua santa daya ka chuak ve tur che chu Henry chu aron faifuk ra trata ka va hoi phaya milo nu vur vur le ngala room zathian kamel klok klok ringata Henry chuan darkar somni pali hun ka peng che min chua lo ani vai chuan Sanvi chu thei ngel ro athi anga ngai ro aron tia ki chuan azoi saphian engtika ma ka chua lawang che ka tia ka chua santa a zanin zat zong ka tlom nge mai nei thana tina chuan ka peng koya nei thana chuan kongka alo honga atrap zo hlim ti hriat tak chuan amit asen ru maya lalu dro ti ringot hian milo changa ruma chuan min chausan le daya ka zui chawa aruma chuan kaluta zu alo in chuni in Mary ero chu tui takin amuhila nei thana chuan an thlile kara tuipo apola atlak papa meizial chu azu kho hlua hlua minron mela ehe sorry o tipa chuan akumbul podor tang chuan no pakhat hi aphora kamazona chuan aron da zu chu athleya in hnem lutuk su o ka thla ho theidon bik lo chenia atia ngoi reng chuan ka en reng ringota zu chu tui minron pot sak thlapa ti chuan ka in ve tamai boka rilruna ve ve kan nia ma se kai ai chuan arilru chu anna sajoka no thum vel kanin no chuan ka hai ve ta chak mai sar engkim ka hrilang che ka han ti chuan minron mel hru maya amit meng chu a hring ngol maya amit kavel ero asen vek thung hriat chak mel takhian engthil nge alo ti fata ke chuan longhai thlaro ti pa chuan engkim chu ka hril ta veka ka hril zo hnu chuan angoi wanga rin om karin dan vel chiani ka lo thon ange in thil chu thleng ta ni hi ma se zanina chuan engma ti thei om to ri lo ho photla naktu ka ril fimin kan ngai to don nia atia ti chuan ke po chu ka ho ve ta a atu ka chuan ma taka nei than te in lampanin ka kala ka day off ani boka case atangin kan DGP in min ban bok nen aruka nei thana nena kan che chho mai angai don ta ni nei thana chuan anin bula mino ngak reng to a abula chuan Mary alo omboka Mary chungchang hi kan soilok tiang a chan chin chu in hreto thonangin kumriat lai chu ni ve to ma se naupang kumruk mi lek ang mai hian ala AVMM apang changin aril rupo ala naw te le buk chu wangani kumriat lai ni ve to ma se anu Sanvi hian apuk photlo chuan amu hil du ngai lo naupang tuam takle chumbiang mai hi ni a mel tharevin vaya anglik leka Sanvi fanu tak tak emo antifo rengani nei thana chuan rin om Mary hi in lama inuten lo om ri mai ro se na kan thongai don sia tia ke chuan pelo ka tia ti chuan kanin lampan chuan kan kalta a kan ina chuan Mary chu kan da a Mary po hi kan ina atlang nel ve to thoboka adu ve mai boka ti chuan nei thana nen chuan kara chuang donin kan kal chuak ta ngala kan tlan pa chuan khonge kan kaldon ka tia nei thana chuan somte te ina atita dai maya ke chuan hrithiam lo takin ehe somte te ina dai mo ka ti hu maya nei thana chuan ka ring hel anilo thilza ve shim ka doni atia ke chuan sir DGP hian a hri hlawang o min suspend dun chiang ve wang ka tia nei thana chuan min suspend mai ta se
min suspend te chuan tu ma thun hoi omlovin kan du danin na kan thok thei ti na ni mai lom ma se zeblova chuan min suspend chu ka hlau ang reng suspend kan ni jing to big si an ti le no no a por re lo phian boxia ha thlak thin mange somte address ni zan khan amandai min shila chuwang chuan anin omna lai po ka hriat phani somte tin chu kan han luta anu le pa te bula chuan police kan ni thute a phone bota number wanga kan boina kalzel chungchang te chu kan shila anu te chuan kan hruai chhuah chu an phal ve ta mai boka station lama hruai pai tur angin kan in soini nei thana chuan mun fian real ve taka hian motor chu park ta a ti chuan somte chu thu azot fia ta a makka ti deuh chu somte hian lungphur akai emani ain hiat neu reng maya somte I phone bodan kha kalo hretwa in khom na khan ibula thu kha tunge iti kha rin chuala ka thian pa I ring hlel mi alo mo o ring hlel lo achan chu ka phone kha kalak nge alom kan ban don pon kan chu thleng po khan ani chuan inin khom banga pon in chu thlengin I phone ila akti chu I hria ma se tinge I hole no I phone about I hriat khan big in ai le khan I thut na live vel kha I en le khera ka soyam zia chu I thut na vela khan ni chunga ma se I thut na vela kha chuan a don lo ti chu nang pon I chiang renga achan po inin khom bang pona I chu po khan ila akti in resia nge zia I englovania I ka ule tu ka ham hai ani ber mai a don lo ti hring chung khan a top lama beidon na shrim ti in ka vazong le to pani ani tak chu ani le hey I phone number rung hian tuwe mani chuan min ron vau chiam maya kan call le pen atlang thei to silwa nangma chu ini lo tak sedang mo ai to lo ka ti tak tak ka pu ka phone chu ka soyang khana bova chuan athar leya ka sim card po renew le ka tuma chu tiang vel ka ngai to lai tak chuan ni zan khan police te kan ina an lo kala min ron hruai ta ringotani atiba nuaya ani le an lo hruai chan che kha an hril chem shile ma se kapu engma ka hrelo tak tak tunge zonia le muante te po chu ka hrelo tunge henry po chu ka hrelo engma ka hrelo shrim nei thana chuan alu apung hat ngada ani tak chu ati zoi sapa vole khata somte chu nei thana chuan na em hian a hmaya apeng ta sia mai somte chu a hoi sok maya lo mel em hian nei thana chu mela keipo ka phuzok nge a zia ka hrebik lo nei thana chuan somte kor oma thampa chuan tunge zonia le monte chu tunge henry chu engtin le an hming ilo hriat vengota mo soro tuman kan mi sual man te ka an hming kan hrilo che engtin le lo hriat ve soro ati ta phiar maya somte chu atrap ngal pur mai I englo sp hian min hril alati zui kela pek chuan nei thana ban chu ovai kengin somte mai chuan kan beng vele thuaya akor oma ka thram vele a eng tiklai nge ka hril che oi omlo lutuk ka tia atrap pur mai somte chuan tholop lop hian ni zana mi lo hruai tu mai chela mi pa te khan min hril a han ti le a afahan oi to lo take o nei thana chuan rin aman dai phone la han zo chin te atia somte chu nei thana bula chuan kanam phei dora nei thana chuan motora chuan anam beta aman dai chuan hello sir engeni ta aron tia ke chuan amanda ni zana somte a in ron hruai don khan zonia te una mingte henry mingte kha in hrilem ni katia amanda chuan tu mo somte chumo engma kan hrilo kan dcp lo vo tu an oma in number atangin ania kan tirnga talom natinge sir news omem ni aron tia ke chuan omlo ka hredu mai ni photle ti pa chon phone chu kada somte lam ka va hoi le a alo trap pur to maya a hlau thong me chu mo ve ula chia intive thawang nei thana chuan ina tanga kan hruai chu tang dei to khan yom dan hi diklo in hiat ne unefa I ha I thriar rile zo bok thin hi dam doi ti thin te dan ani soro khoya nge kan pui ti pa chuan apeng hoile sok maya somte chuan ka hrevelo kan boston an kol meka an na ka hrevelo atia nei thana chuan tungem boss ming chu ti in avin le khurkhura somte chuan kan ho tu pa ber chu victorania
ka phone po nimin pia khan min laksaka chuan police ten min ron mandon ti po hi soiloka in bula dot soidan tur po min hritlok fekani atia ain nit feya nei than chuan tuna in boss su phone la in mu idu thu sero atia somte chuan a phone a ti chuan in mu adu thu chu soya nei than hian anin mu na dur mun po ashila chu mun chu khoidang ma nilovin kan station bula sikul tlang bok khani ti chuan tlanga chuan victoria te chu kan lo ngak ta a dar kar khatset kan nga nu chuan an lo thleng ve ta a thingkung phena chuan kan biru a somte a ero an mu thei turin tual zol lai taka kan din tira ti chuan motor pakhat thi aron tlana somte bula chuan aron ding chata motor atang chuan mi pali an lo chuka e khai palian hlong takan ni somte chu an ron pana an zinga palian ber fitrukle inchis ni velai sang aningayang an boss ber victor nge mai chuan engea somte in mo idu na lai ber hi police station bulakani le ngal police ten min mu ange atia nei thana chu thingkung phen atang chuan akal chuaka kan ngala chu nang himo victor chu ti pa chuan victor chu room za thina mela victor chu a phuzok mai somte amela mola ka lau ange ngein mo ichet boy kha karing rengani atino noa keipo chu ka va pen chuk veta a victor I game khel chu top ta e mani ni e katita a nei thana nen chuan pistol kan phora victor ate chu kan tina victor chu anui huwa dcp nei than phone tangkha chuan min ron chau viau anilom ni tinge silai man itum tak maya avado izep thlak ve ati hama nei thana chuan victor ngoi chip chamro khoi Sanvi om min hrilo chuan I thluak hi ka kap dar vekang atia victor chuan thinrim zathian kapla min kaplum ta che min thadani chuan inupui Sanvi I mulet le to lovang ati khura nei thana chuan ani le engei du atia victor chuan somte kha heta local tiro atia nei than chu somte chu kaltira victor chuan somte dara chuan abeng thaka somte apolo kangai dam che engtika ma iti suale to don lo ti ka hrialom achan chumo ti suale turin he khovela hian iom to don silo ti pa chuan somte lu chu aman bethuta rituar khopian aring ru a her kliak tamaya somte chu athal to pa athi chiang hle nei thana chuan vin zathian zonga ti in asilai me po atum che chu victor chuan hey dcp ingam chuan han kapte inupui po ikap hlum tel angai ngairo ati khur maya nei thana chuan ingei du soita che atia victor chuan in silai kha pa iro mi pa te chu in sualira atia nei thana chu kapula chuan aron to phai hrut zoite hian rin om ingamem aron ti su suwa ke chuan ngamdeu tho ma se huphur vedet tin kalo changa nei thana chuan nia brokles nar po khat sakro puisia he mi te pai chu ama alien hliran ni le nga sia ti lai chuan victor chuan ring zathian hey enge inin ruk sursura phakar chwa in tumani mo aran tilau lava nei thana chuan loko atia zoite hian atlom ngai thlak ve dolom tite Indonesian kickboxer te po kan hne khamo kan hne emang atia ma se kangam chi alovani na sar khati hunlai te ka chuan kan lo pang dewa tlangwal that zat lai nia kalo tinung nunga nei thana chuan a holo tuk tuna po tlangwal tho lo milani hote kanu puitan mi pa takin in sual puitang atia karem ti veta a silai chu kan paya an char theilo nan latto ka kan vambo ta nge ka ui ang reng khop mai ti chuan kan hanin sual ta le kan ti fu lo de hret chu ni an han chak zia chu kan in thal chok reng maya kan in trerin sia kan ber mai drugs ti hi chakna ani hialo mole ka tim han hiana ke phei chu ka tlom ti der to nei thana po athal jing ta khop mai kan chon tha te acha thial ni in ka ria nei thana nen chon min se sakrep no chon victor chon chemte aphora inupui hi chu thatlo mai te ang dule henry te kha lotang mai te se kanupui ani tonga zantin kamut puyang ti pa chuan nei thana vi atum chia chu silai apuak dura victor chu athal top mai aketang chuan thisen achuak zurzura anati lutuk chu a then chok mai
midang pathum te pawh chu an thal ngal tok tepa silai lo pawhna lam kan va hoi phei chuan amandai alo ni a silai alo hum ran maya ahnua chuan SI lian te chuan Henrya aron hruai boka kan bula chuan lo kalin amandai chuan in thamo inna em aron ti deuh luama ke chuan kan tha e ti pa chuan ka thau chuaka nei thana chuan Victor chu a hnek ngal pop popa khong Sanvi atia Victor chuan motor sa vomboma ati trok troka nei thana chu ain sung zo ngang lo Victor chu voi somvel a hnek ple sia Victor po chu ni khoshelovin alet ta der maya motor sa vombom chu kanan honga Sanvi chu phura be in alo oma a moi tuam sak ani boka ni khoshelovin alo ombok rang takin hospital lam kan panpuya amandai le SI lian te chuan atopa chuan an case chu an ching fel theita amero chu nei than omlo sing chuan an thei karing lo amandai te hian min ron zon mu theina san chu nei thana hian ka hriat lo hlanin message alo thon le man kep to ani chu khang palian palite kha kan ne aring chia bik lo ni ngai turani tlaidar nga aria Sanvi po aron harta DGP po Sanvi kan tur chuan lo kala ngai dam min ron til na samai e po chuan thudik ka soilo chante Sanvi nun nain atur ka lo wanga ngoi tamai kani thode chu ka hrilta a kanin ngai dam ton theita ni DGP chu a hota a Mary kapoma nei thana le Sanvi ro chu engma soilovin anin en ngoi ringot niamle vai no pui nei wang maya an chi vai film dun thainia chuta nei thana chuan ka hmangai che Sanvi ti pa chuan an han in kistane chu Mary om lai lain le lam ka hoya hote Mary ice cream lei don tayang o inu le pa te sumo an huisi ti in kan chuak ta ya